Le, tunah chuan hei en ta ila 11 factorial minus 10 factorial divided by 9 factorial a lo ni ta a ni. Aw factorial reng reng chu hei hetah hian en ta ila 11 factorial chu 11 into 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 1 a lo ni ta a ni aw. Hei 11 factorial ka tih chuan 11 atanga 1 thleng a hnuai lam zawng pawn tir tihna a ni 11 factorial pui chu aw. Chutah chuan hei hi kan lo nei ta he expression hi 11 factorial ah 10 factorial paih a 9 factorial a divide tur a ti ta a chu chu inti kan chawh ang a ti hetah pawh dar vek a chawh chu a buaithlak a chuvang chuan a awlsam zawk in kan chawh dawn ta a ni aw chu chu inti kan chawh ang ka tih chuan hei hi an taih la 11 factorial chutiang ka ziak theih ta a ni aw 11 into 10 factorial ka ti dawn tia aw. 11 into 10 factorial minus 10 factorial ti khan awm anga divided by 9 factorial lo awm anga chuan tah hian enge common kan tih chuan 10 factorial common ani aw 10 factorial common ah ka lak chuan 11 minus 1 a chhuak ani chuan Hei hi 9 factorial lo ni leh ta a ni. Chuan uluk deuh kan en chuan hei 10 factorial hi 10 into 9 factorial tiin ka pawt leh ka eng nge ka pawt phar leh thei ta a ni aw. Chu chu 10 into 9 factorial into 11 minus 1 chu 10 a lo ni a. Chuan 9 factorial leh 9 factorial hi cancel mai a. Chuan 10 10 zar chu 100 lo ni aw. Chuvang chuan 11 factorial atanga 10 factorial i paih a, 9 factorial a i divide chuan 100 a chhuak a ni. Aw. Noise all.